Chibai vek ule, nimin lamah Farkawn lama Pu Ram Enga a boral chungchangah titi sawi deuh hat a awm a. Hemi chungchang hi nimin lamah pawh request ka dawng nasa em em mai a, amaherawh chu niminah hun ka nei lo a, nilengin ka nei lo a, tunah ka neih hun angah te ka rawn siam dawn a ni a tin a chanchin thar ang chi te kha chuan mi tam takin an puang tawh a, an rawn sawi tawh a, keina ka tih thin dan chuan hemi chungchangah hian eng nge ka thlir dan ka hmuh dan te leh thil tha zawk a chhuah theihna tur te hemi chungchang te kha kan en ho dawn a ni, nimin zing kar atang tawh khan phone call ka dawng a hemi chungchang hi hrilh hriat ka ni tawh a, Farkawn page ami zual ko hi kan chhiar chhuak ange hming Lalram Enga chinzah kum 44 thih ni ni 14 thla 12 sanghnih 25 zing dar anga a ni a, vui hun hi ni 14 thla 12 sanghnih 25 chawhnu dar 12 a ni. Kohhrani Presbyterian a ni a, a nupui Lalremruati a fate Ramhlupui Vanrengpui, Hmangaihzuali, Lalruathlui leh Freddy Lallawmzuala te an ni a, Farkawn Theirekawn veng a cheng an ni. Facebook lama post hi kan chhiar chhuak ang e. Pu Si Lalram Enga kum 49, Pu Rammanga late leh Pi Ngur Hlei, Pi Ngun Hlei Zingi late te fa Farkawn chhim veng Theirekawn a mi chu tukin zing dar nga vel khan An chenna inah hliampui tuarin a thi a, a thih dan hi a thih dan a thil fel tawk lo a awm nia hrehin vawiin khan a ruang hi Farkawn damdawiinah postmortem a ni. Farkawn VCP hnen atanga thudawn danin Pu Si Lalram Enga hi nimin khan Myanmar ram lamah kalin Farkawn VDP ten ringhlelin a lo hawng lam an lo chang a, nizan Nizan zan rei tawh ah zu fun eng emaw zat a kut atangin an man a, Village Defence Party, VDP, ten thu an zawh fiah hnuah an chenna inah motor a hruai niin tukin zing dar nga vel khan a boral zui ta a ni. A chhungte chuan a thihna thilah hian thil fel tawk lo thihna khawp kut thlakna thleng ni a hriain hriain FIR Police hnenah an theh lut a, Farkawn Police duty te bakah Dungtlang leh Champhai tangin Police tam zawk Farkawnah kalin Pu Silal ram eng a ruang hi Farkawn damdawiinah postmortem examination tih zui nghal a ni. Mizoram Police te chuan Farkawn VDP mi leh sa pasarih te chu thu an zawhfiah hnuah heng mite hi Champhaiah thu zawhfiah zui atan Farkawn atangin Champhai panpui an ni. Boral ta Pu Sila ram engah hian fa pakhat leh fanu pali a kalsan a. A nupui nen an awm hran lai niin tun hma lamah ruih theih thil avanga an khawtlang hruaituten an lo zilh hau tawh hnu a ni tih thu dawnna chuan a tarlang. Tichuan helai in a thlen in an thlenpui dan bawr vel lai tawi te hi Vantawng channel atanga an chhungte an biakna kan han dah lawk ang a, tawi te ngaithla lawk ang. Kan hriat chin a chu chu nizan an rawn dah tawp a kawtah hian an rawn dah tawp tih mai ila motor in an rawn thlah a chuanin inchhungah khan an dah lut a a mu a khumah te ila chhuatah hian a mu a chhuatah hian puan hi an phah tawp mai a tah chuan a mu a a na lutuk a na lutuk heti thin a a rum thin a chumi hnuah chuanin rei vak loah khanin Min rawn ko leh maw? Kan zukal chuan chuan ka lo chat ber tawh a nih chu. A tha mai tura an hluakna an hluakna na mai maiah khan kan lo ngai maw keini nupa kan ngai ni chhung bik kha chuanin. A tha mai tura kan ngaih laiin tiang dinhmun hi kan thleng leh ta si a nih ber hi. Chulai chu VDP sawisak a nih leh nih loh pawh kha in sawi thei chuang rih lo tihna nge ni ang? A a ni deuh mai lo maw ka ti maw keimah hi chuanin a hmain chutiangin natna a neih awm pawh ka hre lo va. Hnathawk te pawh hian a chhuak ve thin a. Engvanga khatiang anga kut tuar nge ni thei in hria em? A chhan. A, anmahni hi a nihna takah chuan ziak tur pawh a awm lo a, hei ruihhlo ti thin an nih avang hian hetiang velah khan a nih ka ring ber. Umm. An ruihhlo ti an han zilh tihna ang deuh a ni maw? Umm, ruihhlo koh thin hi lo nih ve na laiah maw? Umm. Aw, Pu. Awle, khati kha nia Pu Ram Enga thih dan chungchangah hian thu chiang zawk te pawh kan la hre thei tura ngai la. Tun dinhmunah chuan VDP te, VDP member khati zat kha man lak an ni phawt a, thu zawh fian ni a. Tun chinah hian engtin nge hma lak zui zel a nih hriat thei a la ni chiah lo a, engtin nge thil a kal zel dawn a, hei anmahni sawisakna a ni ngei em, anmahni tihnat a ni ngei em tih te chiang taka sawi fek fawk. an la awm lo a media angah phei chuan ah hei hi kan sawi zau duh a hemi chungchang hi Farkawn leh Burma inkar khi Burma ram inkar khi thui lo tak a ni a kilometer tlem te a ni a khami C_N_A camp tha lai phei chuan ah thlang lamah C_N_A camp pana tlan thlak a awlsam te a dai kai thei a ni a kal kai mai thei a ni a inkal pawh reng reng na hmun a ni chuvang chuan tuna boral ta pawh hian tiang khan zu ah han la niin an sawi a ruihhlo ah han la niin an hria tin a chhungte pawn an zep lem lo tih kan hriat kha tiang khan ruihhlo lo ti thin te an ni a tichuan ah man sak a ni a tichuan hliam tuarin hliamna tak tuarin an inah tiang khan thlah a ni a hnu lawkah boral zui ta mai kha a ni a hetiang thil hi Mizoramah hian a thleng a thleng mai a a thleng fo mai a eng emaw mi kut palh tuar khawtlang duty te kut palh tuar tih te ah hliamna zawk tuara boral hial ta te an awm ta fo mai a a mangan thlak khawp mai a hei pu ram enga pawh hi kan hriat kha han sawi ang khan ah ani pawh khawtlang tana ah khawtlang in a duh loh an duh loh zawng thil lo ti thin te a ni a ah. Khawtlang in a zilh hau nana tak te pawh kum eng emaw kal ta te pawh khan lo neih tawh a ni a. Man a lo tawh fo tawh a, mantu te rilru atan phei chuan a thinrim thlak viau in a rinawm a, amaherawh chu tuma pek theih lo nunna a ni. Hei hi nunna tluka hlu a awm lo. Mi pakhat nunna chhan chhuak tur pawn ram khat pawh an run duh a ni. Chutiang khawp chuan nunna hi a hlu a, tu nunna hi mah hi hlu lo bik a awm lo. Mi an sual vang emaw, khawtlang duh loh zawng an tih vang emaw, an that loh vang emaw titiang suahsualna lian tham titiang mi va that a va ti buai buai ang chi te kha chu thu hran lo ni rawh se. Chutiang ni lem lo hetiang ruihhlo leh kawhmawh bawl zawng a lo awm ve ang chi chutiang a nih vang ngawt a han in sawi sak a thi khawp hial a han intih ngawt zel mai hi chu thleng nawn tawh lo se duam khawp in ka hria a hei a hriat tur awm leh thin a kan tawng leh thin a inzir nan kan hmang thei lo nge ni a tiang hian dan anga action lak tum a ni F_I_R theh lu a ni a tiang hian dan angin kal chhoh a ni a a lawmawm hle in ka hria a hei V_D_P te kan tih ang chi hi Mizoramah chauh hian a ni lo a hnam dang vai ho kan tih te pawh khuan din a ni thin a khawtlang ina khawtlang chhan tu pawl ti mai tiang khatiang anga tlawm ngai pawl khawtlang tana pen chhuak te chung ho chuan duty thin a mumal taka din a ni ve thin a hmun dangah te pawh hian tiang chuan duty a ni thin a uluk taka thil tih thin te pawh a ni amah chu kan hriat atana pawimawh deuh mai chu ih Mizoram hi mihring dikna ken kawh kawngah hi chuan a tha pawl tak hi kan niin a lang a vai ho khu mak khawp mai a hei ah eng emaw deuh a thlen chuan mob rule a che mai chi mi ah thil chinchang hre chiang lem lo pawh a mi chil rawn mai ching khu mi tam tak an awm a ni tin mipui khuan thu neihna an inti nei thin khawp mai a mi kut thlak mai te mi vuak mai te ah an police te pawh khuan an police lo te pawh a ni mipui hrim hrim pawh khuan khu khu an ching em em mai a heng zia te hi kan la chho ve deuh a mawni aw tih tur hi a ni zawk a tuna kan awm dan hi chu chuvang chuan kan hmalak dan kawngah hian fimkhur awareness in pek nasa thil tul hle in ka hria thil a pawi tawh hnu sawi hi chuan awmzia a awm lo na meuh mai a amaherawhchu chu a lehpek thleng leh zel tur atan Hetianga eng emaw pala lo thlen a mi insawisel an kai tak avang hian duty kan lo hnual a kan ti tha peih lo a nih chuan khawtlang tana kan hmalakna kan ti tha peih lo a nih chuan ih kan rilru kha in en chian viau a ngai ang. Mi chunga leng nih avanga mi kut va thlak theihna dan neih anga inngaih avanga duty kan nih chuan chu chu a fuh lo ang. Khawtlang kan hmangaih a duty kan ti nih chuan ah kan tangrual a hma kan la nih chuan a nihna ang turin mihring pangai in treat danin kan in treat mai tur a ni. Hei tunah pawh ahh zu man sak a ni a zu fun tam tak man sak a ni a tia ah engtin nge tih dawn zawrh tur nge ni a in a in tur nge pawh engmah sawi a ni lo a a enga pawh chu lo ni ta se a case ah chuan amah an man sak ber a nih chuan police hnenah hlan se la zu case avanga tan theih dan te man an nih theih dan te kan hre vek a ni jail an tang anga a hremna tur an hremna pek a ni anga tin khawtlang pawn a inzilh hauh thei a ni aw a kut inthlak zawng leh a invuak invuak sim hi a har a ni ang hei hei chen hi hetiang hian hmalak a ni tawh a ih a sim hleih thei lo a ni chuvang chuan a hrem dan tur leh ah khawtlangin ah kan in hrem thin dan na ber ti tiang in en san leh khatiang a ah khawtlang tang rual ina kan duh loh zia kan lan tir na te pawh khang kha lan tir mai hi a tha a a in. Tina zawng maw a kut inthlak zawng a bik takin damdawi tih te zu in thin te heng ho phei hi chu hlap chin ni lo vuak chin ni lo kut thlak chin ni lo a ni. Tuna a kut tawrh te pawh hi mi hrisel tha pangai te chuan tuar ta sela ah an boral pui kher lo mai thei an chhiat pui em em kher lo mai thei amaherawhchu ah ruihhlo in a taksa tih chhiat tawh te kaw chhung hi a lo khawih chhe nasa tawh thin a chung ho ina ah hetianga vuak an han tawrh te kut thlak an han tawrh te hian an tuar zo lo mai thin a ni. Chuvang chuanin ah heng hi an buaipui ber thin te an ni si a, khawtlang tana duty hmun hrang hranga mite hian kut an han thlak a, an han tih leh zui phei chuan an tuar zo ta thin lo a ni. Chu chuan mualphona a thlen a, mualphona a thlen bakah mi hmeithai a siam a, mi fahrah an siam a, mi tam tak rilruna a tin khawtlang tana hmalakna thlengin nghawng a nei ta thin. Chu chu pawi em em a ni. Thil nih phung pangai a awm a, thil kal phung pangai a awm a, khawtlang ina kan inzilh thin dan pawh a awm a, ah chutiang a tih mai tur chu a ni a, han nawm an kan nawm kan mak a, mi kut lo thlak nghek nghek mai te, ah pawr tak tak mai a, khawsak thin te, gang ang mai a, eh lo chet lo lak thin te, heng hi chu thil fu ni lo, engti kawng maiin hei chu support thei a ni lo, amaherawh chu ah yma duty tih te khawtlang tana ah India rama kan awm chhung chuan India ram chu kan hria a. Dan ken kawh mumal harsatna dan nga em em mai tin an chhuah zalen leh theihna pawh tam em em mai a ni dan pawh chhe tute pawh. Chutiang karah chuan khawtlang hruaitute, khawtlang tana duty te an hlu thin, an tangkai em em bawk a ni. Heng thil hrang hrang suahsualna chi hrang hranga inhnamhnawih thin te hi kan dan an hmang thiam, zalen nan te pawh an hmang thiam em em. Chuvang tak chuan a ni heng Khawtlang tang rual hi a pawimawh thin a, khawtlang tang rualin a kan do dal a, kan duh loh zia kan lantir a, society in kan duh loh na nana chuan tan reng a har thin a ni an tan pawh. Chuvang chuan hetiang kawnga a kut inthlak zawng te kan man a nih pawn hetianga hma la loh hian a kut inthlak lo zawng hian a action dang hian hmalakna tur kawng tam tak a awm a ni. Aw, khawtlangin yma in enkawl dan kan nei a, ah member in nihna hlih dan kawng te pawh kan nei a, chutiang ang zawng te inzilh hau zawng te ah kawng hrang hrangin hmalak dan a awm. Chuti ni loa a kut thlak zawng te a intina zawng te hetiang a nih chuan mualpho hi a thleng a thleng ang a, tin ah khawtlang tana hma la thin te hmalak na in a tuar zel bawk ang a, mi ei lo an hlawng a, mi in an ah hmuhsit leh khatiang khan tawk ang a. Tumah duty tur pawh kan inhmu zo lo mai a nakinah chuan chu chu India ram ang dan ken kawh that lohna ah titiang law enforcement that lohna hmun hei chu kan thiam loh bik em em pawn lo kan India dan leh kan nihphung hrim hrim in a ken tel ve pakhat a ni a. USA te kan hria ram changkang zawk te UK leh hmun hrang hrang te an dan ken kawh that zia leh an respond ran zia Kan hre vek. Keini ah chuan khang kha kan ni ve lo. Kawng tam takah khawtang in atang rual in a hma kan lak hi a ngai tih hi kan hriat reng a pawimawh tin kan mindset te pawh a ni tel ang chu. Ih a law enforcement chungchangah khawtlang in a kan hma lak na hi a tangkai em em. Hemi ti hnual lo zawng hian hetiang lo zawng a kut inthlak zawng te very very duty ang chi ang kha maw mi ah. Ka thu ber a ni, ka lal ber a ni in ti tlat ang chi kha bansan ta ila a tha khawpin ka hria tin hei tun hnaiah Central yma in hmalakna ruihhlo do kawngah hmalakna thar an rawn puang a, ah Central yma President thusawi pawh kan ngaihthlak kha tawngkam mawi zawk te tin an chhawmdawlna kawngah te ngaihtuah ngai. Chuti ni lo a, ah i inti duty lutuk leh over deuh deuh a chet ang chi che thin ang chi hi chu kan inban ngam a ngai tin ah hetiang thil a lo thlen hian hnual phah a lo in duty thin te pawh insiam that nan kan hman a ngai a ni. Ah he thil thleng chungchang hi a zia lo khawp mai a, he thihna thleng chungchangah hian ah mawhphurtu dik tak te eh man chhuah an nih ngei a, hremna an phu ang tawk ngei an hmuh ngei theihna turin eh dan kenkaw ni ngei bawk sela. Heng thil mualpho thlak leh zia lo lutuk hi Mizoramah thleng tawh lo hram sela Kristian kan inti a, kan nih kan inti a, Mizo tlawmngai mite tanpui thin kan inti a, dik lo te pawh kan zilh thin a ni. Amaherawh chu chutiang inzilhna a uchuak lutuk ah thil thleng nena inmil lo lutuk ti mai te ang. Mi in mi an pawng sual lai te, na taka rawng taka mi an that lai te an lo hmuh a, chungin a kut an lo tuar deuh te chu la en liam theih mai a ni. Amaherawh chu chu pawh chu dan hman dan mitah chuan thil tha lo a ni, thil fuh lo a ni tho tho a. Amaherawh chu chung te chu thuhranah lo dah ta ila, chung level ang deuh thaw hetiang ruihhlo ah ruihhlo lo kawl te lo keng te na ah hliampui tuar an chhuak thin te tin thihna meuh an tawk thin te hei hi chu ah thil pawi a ni, thil zia lo tak a ni. Tin ah hmalakna zel tur atan pawha thil Tibahlahtu pakhat a ni. Hei chu harh chhuah nan kan hman a ngai khawpin ka hria. Mihring mihrinna, mihring kan nihna kan inzah tawn a ngai nunna a hlu a. Pathian ina pek theih chauh ni tu pek theih mah a ni lo. Hemi chungah hian tumah roreltu tur mihring zingah kan awm lo tih hi inhriat sak tlat ila a thain ka hria. Hemi chungchangah hian update eng emaw dan hmanga hmalakna chungchangah te pawh awm a nih chuan la rawn update leh te pawh kan tum dawn nia.